DDK Kut Hnathawktute Pual chingtute in zawai ti bai vek wile wengam program at chuan dawnfawh chingtute Lamzawl khuaa mi tin en hun kan hmang dawn ani Lamzawl khuaa hi Saitwal district a ani a aizawl atang chuan kilometer za som nga ve bora hla ani a an khuaa hi hei anuam khom me tuna helan khodaya kan nom meka dawnfawh chingtute nen voina hian hun kan lo hmanga kan program te atot thlim min lo the subject don ya Ole tunat swan hey tlangwala din sanga kabula ading meka helai tui phalle tui luai zawate hianin dawnfawh chingtu ania engtik kumange hetlai a hian bulin lo chan ve kini tak hi sang ni som ni pakhat khan bu kan trana chol lovin tian tun thlengin kan lati chho kum thum chung in lo ti ve ta a heng kum thum chung in tia khan a lok thlak in ti em ti kha hanin zot ma satyang a lok thak thian mai sum hi a hlom deuh hleka a tlang pui thua chuan kan la lok kum tin deuh zel chu chuan nangma ni bi ka hian I in hlok ber tumin hanti la I engzat ve quintal engzat vel nge in chal chwa veang a quintal zong chuan ka soi chiang chi ang zong kon a trip te chuan motor trip li te changin trip thum tiang khan akum tin hian in ang lo ve a tun kuma hianin ma ni kum ain ma in sondoni ni min in sha em kumini ke nei be khi kan thalu tuk lova amaro chu engem za chu kan thar ve thowa lok na khop chu kan thar ve tura chu kan ngaya kan lein seng zo lo dewa ni ashal chwa chungchanga khanin hanchal zo theilo tiang te kha in nei vem kan lo china chuanin kan la nei lem lova ke mani hian ai zol lama tikwan kan thut pui ve a mani kan zuar kan lain thal zo ve zel chuni mani in nang ni chuan in zuar tina ni moi khar chong tu te hena hian in pe ve thawem kan la pelo kumina chuan mani zuar bi gin ni tina nia enge in red kezia somnga te chang atir lam deuh kha chuan somruk ten ka han zuara mar ju sal ka har deuh hleka somnga te kan han tlat thale boka ni mania chut pui theya han sal chwa the ani phei chuanin a hlok le zuang ngein kan ringa ti chuan heng dawnfawh te hi a enkol chungchanga hianin tuite an momo nem em ti te kan lo sha engtin nge in enkola engtin nge khoyami nge tuite in hmua in lak tin in kholem ti te min han shil velela tui hi tui lak pa ngai kan nei lem lova tui phal hi tui pamin kan pama tia tui pam ring top phi kan ni deuh mai ke ma ni big takai chu hemi tui pam phi in va in headline zawa nei song song te hian in ring vek tina anianga har sat chang te haum vem ke ni lam tui phal lam hi chu tle min tui tam deuh leka arwal han pam po hianin kan lain dai amaro chu tui loi lam eroi chu na lam deuh na panei pathomin an pam hi chuan among lama hi chuanin pam tu rian nei lo thina chu lai chu kan har sat na lai deuh chu ani ani le he nat te han nei ve chin ti te kan lo sha nun na nei ve tho ani a dot te an nga em heng chungchanga hianin nangma ni biken har sat na te in lo tok ve to em hei chu kum tin hian a om ve a eng moi chu mara chu ke mani lamin kan ngai to ba ka department lampang point dam doi lampang te mi ten ron tum saka heng mang hian kan in enkol dam chho ve le zel thina enkol dam the an ni tina ani mo enkol ran chuan an dam ve le mai tin alovin dan te kha aum me alem thowa anat ma hianin engem chen hi chu kan lo kap lo ka sprayerin sumi kan lo ka lok uluk deuh hi chuanin atlang puin dat nai chu a om lutuk lowa kan atira kan uluk lo hian thui deuh chu hril ve khami chungchanga khanin department te in ron anga tiro ani chuan I heng in thar chwa te hi in shal chwa na chungchanga a hlok ti isoya tin har sanna nangni big chuan in la tok lau thi te isoitani chuan hei midang hianin har sanna te an lo tok ve ta tin
ada khom na chungchanga te po harsan na an lo to ve ta ni namani mi mal bi ka khan ada khom na chungchanga khanin harsan na in lo to ve toim hei atlang puin kan lo de huk lai hi chuanin da na hi kan har satlang puya tu te po hi ke ma ni bi ka po a sal na ko nga po a hloma pek tur kan zu nei lo kan zu hriat mai lo thina wang he ke ma ni kan zu zuar ta chau zo kan ni a hloma pek tur chu hri lama ni na zu zor bui hi a har sa ve a helaya en kol tur tam tak don fo enge mu za ta la bok nen kan in dai lo ve a chung te kan zu ti buaya chung te chuan min lo zor sak chang te boka ada na lama hi chuanin kan lain dai lo kop mai tuna po hian tuna hian athar tu te hian in da khom vek ni mai ten kan lo sha khang in da khom chungchanga khanin enge tuna hian in dai lo viau em department sarkar in ruak tele khoi ya community hall khom ti kha hey department lama train pack house pani min sak boka chung te chu khata tin in ruak mimal in ruak te po kan da khata mani in te sitting room te kan da khat rem room maya kan in dai lo khop mai tu na chuan eti ashal chwa ba khi chu han ti em min nei lo nga a processing chungchang vela te po ashal chwa de top hi in ti kha ani mai nga ti ro ani chu ti chuan khang kan ha in zo le kan soi ba ka khanin han soi bel tur changkai te eng amoni ine karinga han soi bel la ani soi bel tur hi chu no la amara chu dawnfawh hi zon nat tling ani amara chu mi tam tak hianin an ti thei lova ti mayang asum from hi atira po hian an na ve em a chin ma tang hianin lei tha te le mulching sheet kan ti ang chi te tiang leina tur hi sum tam tak se na ngai ve dawnfawh ching tur hi chuanin a ma tanga lo in tuak ve deuh te hi ngaya tin capital nei sang deu ni mo ke ni te po atira chuanin kan ti tam thei bik lova akum masalama kan thar to atang te ka tiang mang te khan kan lo in khol ve tiang manga tun din mun hi thleng thei kan ni chu wangin zon na tling zon na tla kan ni ti kha kan soi bel du ani chu nia chalai ini angin chalai te ne na te po zon na tla kan ni te ishil na ningal se ti ro san chu tun la ya chuanin zon na te wang to ma kan in chu in kan in chu na sa ma chalai te pon nang po hei ti han tlangwali ni hotling takin dawnfawh in ching chau mek zel ani yen ton tla khop mai vena hun chatak te min pe khan lo me ke pok lo me ole hei tuna chuan dawnfawh chingtu association lampang shwai tu nen kan ding le in biak na hun kan han nei lenga amasa in kapu chi bai le amasa berata chuanin ming le ini na te min han shilla ming chu arlal ming sanga ania kani na chu dawnfawh ching association a hen president kani president kabula hian allowing reng mai ani wa enting ye han zona han in zo chau mo mela enting ye hemi association hi indin chau tin engti kumange indin chana enting ye bulin han chan ti kha min han soi sak masala ya sang ni som ni kum ni tain ka ria ta khan dawnfawh hi kan ching ve chana chuan helaya Mizoram chik thiam vak kanam lo wang khan Myanmar lama tangin ching thiam te kan ko lo ta mo chuan an ni kai hroi na khan kan ching chawa hai tun hi kum li na vel nin ka ria kan chi na tangin chuanin in khatia bul in han chan chau khanin in han chan chau don khanin association hi inding masange in han ching phuta chu ta chang chuanin ngai tuana tharzok te neya association hi din chau chanin ni atira tangin association chu kan din nga lamo chuan tiang kan kal chau ve noka han phak ang tok in chuan nikum tun kuma khan kan in thlang thar ini thlang thara president president han chau chau alve ani ole chanin ani le he
he mi dawnfawh hi kan lo hriat ang chuanin kum level in lo ti chho ve ta ani a in khuaa hianin in hlok pui em hma in sawn pui reng em hei kan dawnfawh chin hi kan hlok pui khop mai a chingte dawnfawh chingte lo atang pawh hian kan khuaa hian kan hlok pui khop mai tuna in lo fa ko te kan nia in lo fa a na tok te kan nia kan dawnfawh thar chua kan han sing khom le a khur kan han song bol vel na te hian ke ma ni ho so chuan thil ati tak tak thei lo ta mi hring in dai angai thina wangin chuan lo fa te kan han lan nok nok thina chuan kan hlok pui ve khop mai kan khuaa pan tuna hianin association a han member engzat nge cheu member som ni kan ni ole inin rebel dan chungchanga te han soidu te nem nia kan association hi cái gì rel bol dan hi thayang tok sen kan han uluk ve ya tin asal chungchanga te achi kan sui zau de wanga achi te hi department lama chang tin kan dong thina chuan in thei sem top lovin amun nei zau de lekin achi te kan han chang tam ta chuan amun nei jimin atlem de kan te asal nakong a te po hian tiang kan in control vekta association rùa man na ang zel chuan hei kan kal chho zel hri ani hi a red chungchanga te po hemi department emo sarkar lamina a red ron siam hi in mang ve mai tina mi mang chi alawa mo ke ma ni hian hei Myanmar lam atang ron lu thi ke ni ai nan thar ma ta khami an red ang mil deuh khan kan in siam rem ve mai nangmani association in tikhanin nangmani ta na chatur kha in ngai to a ti chuanin a chingtuten a member ten tikhanin an ron zove chauzel mai tina ami ani chu khami chungchanga khani a marketing te hi Hetiang hian tuna po in check hole cheu ti te kan lo sha a harsat na in tokem market lama hian kan boy thini na Myanmar lama tang aron lu tho hian min ti boy thina mo chu kan duang huna hian kan tiral thei lo chang hi a om fo thina chuan kar musalama tang khan aret hi atira kan thut na chuan amuna ran la theyanam chuan kg som li hisapin kan tirala chuan aizol lama kan jupek chuan kg som nga hisapin kan jupeta amero chu barma lama tangaran lutte aum ve thina wangin harsat na kan to thina tuna hian amuna kg som thum in kan pe ya aizol lama kan putlakin kg som thum panga in kan pe ani chuan hetlai zaw te hianin ti hian anei zong zong hian hetlai zaw hian in chingvek tinami ni mai ti phal zaw le ti loi zaw kan tia mun khat tho in po vek tho phai khat ani ta ti loi hian ti phal aron fin ta chuan ti loi ti la ho wang kha ti loi zaw kan in tia chuan ti phal ti la ho kha ti phal zaw kan tia heta changa apur chwa chungchanga te harsat nei tokem kan tok na save thina mo kan kong hi a thalo em maya tian kan thar hun chau lai hi april may cha chawania ro ti tam lai tam ma kum de pe chon kong hi adiak do em mai ta 4x4 pick up ang chi te lo hi chon kan phur chok le thi lo ta tier chu lama hian harsat na kan tok na save khop mai ti chuanin transportation chungchang kan han soi taka chuan tuna hianin ti hianin mimalin munchang shanga athe chuange tikhan a motor man chungchanga te munchang chang in semdar chungchanga khanin motor te po nangmani in ngai to a red te nangmani in han ngai to zel nge ti lai tak te khami lo shil le thengem motor hi adon fo nei tu hian kan manga chuan helaya amuna hian aizol lama tanga motor rongkal thin tam tak hi 4-wheel lo 4x4 lo an ni awang hian duang hian am phur chuak tam thin lawa chu pick up 4x4 hian kan in thiar chuak chho thina kita amuna khomuna bek house te kan da
chuan tu sang chuan Mizoram lama te le kho san sana ke ma ni a dawnfawh nei ho rem hriat dan ang angin kan phur chuak le mai thin a motor man chung chang a khan engtin nge inti ber ami malin intum nge association in intum mi malin ke ma ni dawnfawh phut man kha chu kan tum mai kami kan han in zo le kan soi ba ka khanin soi om le soi tur tak tak te nei ka ringa chu han soi la yeah hey DDK te minron tlo a kan lom em a hey ke ni thingtlang kho chengker kho te kan ni ta asal chu na vela te kan harasa em ta chuan DDK kal tlang hian mi pui Mizoram mi pui ten kan ram thar chu thlai thiang hlim taka kan enkol ke mani po ina ngam sara kan enkol hi min lo le sak selangin ram dang thlai thar leilovin kan thar chu kan sal tur kan nei chung hi chuan Mizoram mi pui te min lo do sam turin kan ngen ani ni ma ni rama kan thlai thar te nge hi kan sha chan nge hi eila eina chang shaila ngai san na chang te shaila ti chuan kan ram economy pon ma lo son pui dona te ro farmer te tan po ni ma son da zela no nianga kan ram economy chu a bek bon ber chu farmer te hi kan la ni zel maya chu wang chuanin kan farmer te har san na te sha in kan thar chwa kan ram mi nge te hi chingtute pon leina chang te ha shaila ti kha kan soi bel vedua chuan zona top ber tak tak tan chuan ti department horticulture department lam ani emo nen in tho ho na acha engtinge in tho ho ti te min chile thengem nia horticulture department nen hin kan tho ho na hi thak khop maya atira kan chin tira tangin ti hian a chi dawnfawh chi te min boi puya chuan insecticide ang chi hei ran nung ai chetur ran nung han ka na mai tur te hi ke ni tan chon a har em ta thingtlang pa re thei ve tak ma di chop dap te kan ni ta chuan kan mo te department a horti department a kan han thena an nin rang theyang verin kan mo te min ram phusurung zung thina an chunga po kan lom khop mai ole voina hun chatat te min pe ka wangin kan lo me kai po kan lo me ole hei kabula hian tuna hian pu jacob lal Mizoram DHO Saitwa district au meka amanen in biakna hun tlem kan han nei velenga ama sain ka pu chi baile hetlai tui phal zawa le tui luai zawa hianin ma an lang na te voina hian iron pui ni ten kan lo sha heng dawnfawh an ma an lang na te le thildang tanga ma an lang na te han mu pui dan te le han mu dan te tlem tal min han shil thengem hey voina hun rem chang kan nei theya tin DDK lampon in kawmna hun thatak te inon siama alo mon ti hey Lamzawl hi kumsang hi somni vela tang khan dawnfawh chingin zonna an lo ti chhothana hey an zonna mun hi kan muangin liret mun ani bu te asi zonan chinga chumin huwa chuan chung ho chu som bo thai ti hian bu an seng zawa an leilung te som bo thale in dawnfawh chin nan hun mang le hey kan fanga rin ain an thar turu khop mea khuaa te po kan en to an khuaa an da that na thei turang chi zong zong in rok an tiang chi sarkari na sakama saklo ma po khang zong zong po khan tuna an dawnfawh bazara an hral bangang chi kha an da nge ngu ka hi kan humna sa an thar tam khop me aro pui ka ti khop me kan mu dana po mitai matak khotai matakan ni ani chu ti chuan ani le he dawnfawh an han chin chhauta ka hianin acting department lamin in ngai sak puya tin acting bulte in han chan puya ma in han lak chhau pui chan ti te kha min shil le thengem hey department hian ni esang ni som ni tang khan bulan chana ta chon department point kan theng angin ma kan han lak chhau pui ve kan nei ang chin china a chi te kan pe kan scheme ina kan tharem theidan serin tin an mamo le thang chi te le adam doi te le thil dak dangin kanan kalpuya tin kha lockdown lai phe chung kan hret ang kha enge vegetable supply chain te po a khal la te po kan ho tu te khan an boi pui thina tin hetlaya DHO masa pu sira lompuya puya kan ti thin khan thei top in ma lo chu pui to hei kan muangin adon fo mai ba ka hemi zaw ho
tùy lúa giàu lệ tùy phơi giàu làm zol thế hi có thể mà tất cả những vàng đồn phổ bạc hiền anh anh ấy dân na bel chát tu ring greenhouse te po hi tu na hiền set som lệ som ni lệ pak khat an da to ni tin he bạc hiền collapsible water tank kan tiang chi te po pangan da to tin drip irrigation te po arem chandang zel tian an lo thung nel nol to hei an mani pa mang tang kai dong ko ping kan sia ani chu ti chuanin hei han mu pui a chang te in emo tin ama de chang te poin malak natur tam tak te in nei pui ka ringa an mani ne na in tho ho zel natura ti hanin han ma chop te malak natur in ne ang te soi thei awm chuanin mi han soi sak le thengem hei kan ho tu te lam directorate lam kan ho tu te po don form hala la hian tu khapa tu na po hian pek house anda chana turang chi te min ngai tu saka chung lo te po chu kan ma mo le kan har sana te po kan thlen chho zel tu la kan nga ya hetaya khotlang khoi tu te le azaw khoi tu te nen po kan han soi hoa an ma mong te thlena je kin an thlen zel heng te po hi kan thlen tha zel nga hei drip irrigation te po kan ma mon te heng te po hi kan ho tu te lama kan thlen nga arim chan dana zirin kan impact bel zelin kan ring tin chu ba ka chuan power tiller kan tiang chi te arim chan dana zirin brush cutter kan tiang chi te power sprayer kan tiang chi te le har sana khang khang an nei a chi in dei lo lang chi te a khang kan nei ang tang te po khan pek zel kan tumanga lo chu kan ho tu te nei la kan thlen zelang ni in na thona te hi aro puin a thathe khop maya an ni pun pangchang takin in ne na an har sat na te an ron soi chena an ron thlen chena nangin chadewin in lo dong song chena ni te te an ma ni chang nge pun kan sha kan che thea in na thona ate fakin phu emema in ti chak khop mai kan te nge chuanin hanin zo le tai la hemi dawnfawh tuna an chin big chungchang a hianin tuna hianin a variety an chin big a hi tlemi min soi zaw sak thengem dawnfawh variety ni Mizoram a hian chini kan chin tir thina tlang puin chu africano kan ti le maduri kan ti hi ni a hi amuna zirin ngi na le ngi lo na te tin a chingtute te na du lo te nei ve thina tun din muna chon Lamzawl la hian maduri hi kan duwa kan chiang kan hlotin pui mek chuan ya maro chu hei poi anek sa chuan africano zok te polan thak le mai the kha chu a chingtute kuta ai na te chuanin hemi variety bika hianin han soi bel du te han soi zaw du te inayem maduri hi ni africano ne hian a thawe ve a africano ro hi chu ara hi alien du zo ka sei khina ni a ke som pa thing te po thing thein an soya maduri hi chu alien zo lo ke ji ko ke som pani thing te pon thing thein an soya maro chu tu na ri hi chuan bazara po maduri hi ka zo ke mon te ka thiam chi lo wa chu consumer choice te po lun ta se hetlai kan mu china chuan hei maduri hian chingan hlo tin pui khop in kan hria ale ti chuanin hei hetlai zaw ate ngopa te Lamzawl ang ate hianin an leile ta te han ti han an chingta mun sang sang a hian leile zaw de te bu an chin lo chuan ro khwai mai te kan hmu a heng te hi enge nia ishat enge a chan nia ishata heng dawnfawh te hianin an sikle sa te hi an ngei lo big nge enge khatiang lai khamin soi fia sak thengem pakhat na chuan hemi dawnfawh an chin hun a hi ni kan hret angin tui van lai thasik top lampang thal ro in chan chho chan tir ani a pakhat na chun tui that lam hun anga ya a en ko la tang kha tui hi mamo em a an tiak tana an ham phun chan tia pon tui mamo em a tin akui che hi hei ani ho point lo soya an lo ti uluk hle in ka hria an upchiak an do berang chu khami an dawnfawh chi ka an chi awang tui sa ten mo tui lum pi te kan chi a ti khan pon hnong ten mo an tuam le a achinin rapa te khatiang khan han da hnong reng khan achi khami aron mom chan tia khan achi an te tu na tura khan an zuk ti thin ta zuk da thin ta zuk phum thin ani chu tiang chu an tiam boi puina sa le an di po hian hei an lo ching na sa no te du takin kan du ten te chu tiang tura chu ke pon ka ngai dawa a chan chu lo tling tur chun taima ka kan tui chil ve te ngai tin chu tiang che chun Lamzawl pa in chu tiang ril ru chun pu in ka hria tu na hian an theina zong an tha zong an ngai tu na zong an senga chung chu pathian ma som ning ka hria an taimak na ra ani kan ti lo the lo a tin kan soi belanga dawnfawh hian ni hei no te po alo tama kan en chianga tun a hian kan
ตีเลยหัวหน้าจวนปะเทียนซาละกันดำจวนกันถกเข้าเสียแล้วก็เฮ็ดลายดนฟอจิงตูเตะหุ่นปอเฮียนตาจวนให้ไอ้ข้าซอกกันเลยไปเสียเฉาเสียตัวละไงละกันเอาตูเตะลำปนเทโตบันชัวงะมิงไงตัวดอนตีปกันเสียตีเฮ็ดลายดนฟอจิงเอาปนเทโตบันชัวงะจวนให้หาสันนั่นเนี่ยแต่เราเสียบอมตู้เนี่ยรันนุ่งเตะก็ตีอย่างนั้นเนี่ยเตะปอขาลุนเนี่ยเฮียข้างเตะปอข้างกันตีเลยหัวหน้าจวนตัวน่าเฮียนักศึกษาเลยตีนั่นเนี่ยเลยตัวน่าหนาเรามาตุกจีนังจีเตะปอเฮียข้างคัดแข่งต่อเลยวินหิมสีอินกันถ่ายเอ็นกอลังจีกันดำโดยเนี่ยอย่างอังเตะข้างข้าจังกายตะกันมันกันตุ้มต่อดอนะไอ้กันอันมุงนักอะไรหมดสิละโลกทักกันติดแล้วไม่อยู่ในหน้าพอเห็นจุดอย่างชวนพลักเฉาเสียกันตุ้มอันนี้ที่ข้ากันสวยแบบดูนี่อีจอบนั่นตัวละมันตบละมันตอนชวนเห็นอีเคลียร์ตู้เต้นกันเราเช็ดเราไปที่ปอที่อมเทียนี่ตาโดนฝนที่เทียจังก้อยตักเลยเทียชิเสียตักนี่เอ็นกันช้าชัดนั่นเต้มีท่านชิลเวรงแรงละโดนฝนนี่ชัดนั่นตั้มตักนี่เทียหิมมิสุเทียชิเสียเวกันนี่เนี่ยกันตักใส่น้ำมันบอกกันเตียงจีวิตามินมินเนอรัลกันเตียงจีเต้เตียงเฮียนไปชาช่วงจนเทียตั้มมิสุชิเสียนั่นนี่เตียกันเชียดอะไรจงสิงห์จนโดนฝนค่ะกันถ่ายแต่สิงห์ทีทีนี่เลยสิชุนอังเดียวข้านี่เวอโดนฝนแต่มาสิกันเตียงจีทีวิจิตรบุลกันเชียร์ได้มาเสร็จจบเมื่อเริ่มเจี๊ยสิเราทีอังง่ายจีนี่ข้าเตียงเดียวข้านอันคือเสียงนั้นพอฮีข้าเตียงจีทีดังบกข้านเงี้ยวิตามินมินเนอรัลกันเตียงนิวทรีนส์ครั้งกันตักใส่นะจบป้าง่ายทั้งหมู่ลูกอังจีข้างหมู่ทีนะอังข้านี่ข้างข้าเอ็งปนี่เสที่ตามที่จุดเสียนี่ดีข้างแค่พดไม่ยังนี่ขัดยังขันมาอินหันลักชาวปุยเสียละอันนี้พอให้ตัวมักช่วยอันมานี่สวยอันเดียวอีอันสวยสอนอันเดียวขันนาวติดวัดตะกินกันด้วยอันที่นาวติดวัดตะก็ทิ้งลุงเลติตักเสียตาเฮียแต่มาตะก็อันที่ชาวฮิจวานินอันนี้พอมาอันส่วนเสียกันไปใส่ปุยอันนี้ปนอินเราไงสักสุยเสียกันไปใส่บุกชวานินให้อายโลกเล่มาส่วนโจกยานินอินถอหงเงี้ยปอกันไปใส่ปุยตัดเจ้าเนี่ยเวน่าหุ่นชัดตักเต็มเปียกันเราไม่โอเลคติจงค่ะตุยพัลเลตุยลอยจาวาลามโซลควาโดนโฟจิงตูเตเนนักันหุ่นมันเละเทยแต่จูเรานี่เละตาคลีตูเตนินเราโลปุยอินเราเบงวาร์ปุยเงี้ยกันเบสยาตินโดนโฟฮีเทยชิเซลตักตินเฮนิปุยไลเพย์จวานินเทยกันโมอันนี้อันตี้ออกซิเดนต์ไปตามมาเทยปุยหมดตักอันนี้ติดค่ะเราเชื่อทาร์เลตัยละเคลียร์ตูเตกันโปรแกรมเตมิเราเคลียร์สักชีนะกันลมมาลมทูกันเราเสียเลยติดจวนกันโปรแกรมเตปมิเราเคลียร์สักเลยเสียตัวเองกันหันส้มเละบกเจ้านี่ติดจวนวัยตันจวนอินสบายมังชาเลพดไปเลย